Chibai leh vek ule. Thawnthu ngaihthlak chhunzawm ang aw. Damlai thlan thim ziaktu Lalrammawia Ngente then rukna. Boruak dang em em tawng lovin nunphung pangngai ka zawm leh thuai a. Thil theihnghilh a pai daih mai har ti chi ka ni ang. Ka ngaihtuahna erawh a rawn inlar leh fo thin he kut ka tawrhna hi. U Minga pawhin MA tha takin a zo va, hna zawn pahin Aizawlah a la awm a, kei pawhin BA ka zo ve ta. Ka ngaihtuah kir thin a, BA pass tam tak awm tawh mah se, kan chhungkaw dinhmun chhe tak atanga chhut a ka thlen chin atan chuan a chang lua a ni. Hetiang em em a malsawmna ka dawn hi mumang lamah pawh ka la man phak ngai lo a ni. Zofate Jerusalem nge nge chuan mal min sawm nasa teh e. Mual nuam ka chhuah chhan tirh te rilruah a lo lang a, ka nu leh pa chanchin hre zui lo mah ila, kei erawh Pathianin min khawngaih a, vanneihna hlirin min hmuak a, min hmangaih em em tu leh ka phu loh dawngi kei pawhin ka hmangaih ka tung a, ka dinhmun leh ka nihna hre chiangtu a chhungten min iai hek lo. Thihna ata nunna a min hlangkaitu U Mawitei te chhungkua ka tawng bawk a, ka chung an thil tih hi sawisen rual a ni lo. Ka dam chhung hian ka rul chheng dawn lo. U Mawiteiin min hmangaih dan mawlh mai hi mak ka ti. Hetiang tak hian mi vak vai min chher puitling a, anmahni atangin Kristian chhungkaw awmzia ka hria a. Ka aw ka hmu a, ka tem ta. Ka nun an her danglam bawi a, kawng dik min kawh hmuh a ni. Hetiang khawpa vanneihna ka tung hi awih awm loh khawp niin ka hria a, kei ngei pawhin a tak tak a ni awm lo mang i aw tih chang ka nei fo. Nikhat chu ka pu in U Hminga nen bus spare part lei turin Guwahati lamah min tir a, phai lam hi vawi khat te mah a kal a kal lo avangin ka phur hle. Tlangvala pumpa Aizawla inkhung char reng mai chu hrehawm hle tih ka zin atang hian ka hre chhuak a. Ka pu in min chah dan chuan Silchar ah en phawt a, a awm loh chuan Guwahati lam pan mai tur a ni. U Mawitei uangin eng emaw min chah a, U Hminga chuan U Mawitei hnenah, Chhuana chuan i pasal tur vai tlangval chhe lo zet mai a rawn hawn dawn che nia, a ti a, kan nui ham ham. Ka kal tur chu Dawngi hrilh ka tum lem lo. Hmun hla zin tur ni hlei lovin va hrilh buang bar kha chulin ka hre lo. Tluang takin kan kal a, Mizoram khawtawp Vairengte pela Lailapur leh Bagha bazar vel phei phei vel kan han thleng chu ramhmul a danglam bawk a, thlir tur ka ngah hle. Capital Travels bus a chuang kan ni a, midangte chu an zin thang tawh a ni ang an muhil bawrh bawrh a, U Hminga pawh a muhil. Kei erawh sangha rep ang maiin ka meng kal reng a, mut chhuak ka hre lo. Boruak erawh a lum tawh viau, February thla a inchan tawh vang a ni. Phairam chu lum an ti reng a, Silchar kan thleng a, vai an tam ka ti a, Aizawla mihring an tleh dul dul kha tam ka lo tih ruk thin nen, tam lamah Silchara mihring zawng pha lo tak niin ka niin ka hria. Kawngpeng in ang tak tak a tam a, rickshaw leh auto rickshaw a tam bawk a, en tur ngah em em U Hminga hmai zah ru deuh siin a rukin ka hawi ka hawi a. U Hminga erawh a kal chhanna a ni a, an tawng lah a thiam, a zawt pah reng a, kan kal zel a, kan kalna apiangah chuan an la tam deuh deuh emaw tih tur an ni. Nakinah chuan motor parts zawrhna ah zawrhna kan va thleng a, a nghaktu chuan inhawng em em in min lo dawng sung a. U Hminga chuan vai tawng leh sap tawng chawhpawlhin eng emaw a zawt zel a, nakinah chuan pawi tih awm deuh hian a lang a. U Hminga chuan ka lam a rawn hawi a, Chhuana a va buaithlak ve mawle, kan duh ang hi lak tur a awm mai dawn lo. A sawi dan chuan ni hnih khat hnuah a rawn thleng mai ang a ti. Guwahati lam pan leh aiin lo nghah mai awlsam dawnin ka ring a, kan nghak zawk mai dawn em ni chu le? a ti vang vang a. A ngaihna ka hre vak lo, chutia awm ve reng chu dikin ka hre bik lo va. U Hminga chu tawng thiam thil awmzia hria a ni. A ni awm se kei chu haw leh mai thain ka hria a. U Hminga chuan, Eng pawh ni se ka pute pawh han phone reng reng ila a ti a, PCO a pan nghal a. A phone hlan chuan pawnah ka lo ding a. U Hminga rawn chhuak chuan, Ka pu pawhin Guwahati-a va kal kual chu hau tak mai maiin a hria a. Kan hreh loh chuan nghah rih mai pawh a sual loh thu a rawn sawi a, eng nge ngaihdan? a ti a. Kei chuan ngaihdan ka nei lem lo, mahse a rawn thlen hun hriat a nih loh avangin lo awm ve reng chu a hau tak mai mai dawnin ka hria a, haw rih mai thain ka hria a ni. Chu thu ka han hrilh chuan U Hminga pawhin a hnial fahran lo a. Ka han haw phawt ang a, ani chuan a tihfel hnuah muangchangin Aizawl a rawn panpui ve mai dawn a ni. Dawr neitupa chu kan va hmu leh a, U Hminga hnenah chuan nghah mai a remchan tur thu leh a duh phei chuan riahna pawh an neih tur thu a sawi tel a ni awm e. A remchang khawp mai. Keipawh chuan zana riah phawta a tuka chhoh mai ka tum ta a ni. Uminga chuan chawhma lam zawng chu Silchar khaw chhung min fanpui a, nuam ka ti lem lo. Ni a chavin tuk a, vai tle deuh hlir, tle deuh deuh hlir an awm a, hmeichhia te lah han tha bik sawi tur an awm hek lo, thil man erawh a tlawm hle a, eng emaw ka lei ve nual. Chawhnu lamah MST bus station ah kan phei a, bus ticket a lo zo vek tawh. Kan han buai deuh nawk a, mahse station bul lawkah chuan vai motor Aizawl lama bungraw phur thin chho mai tur a lo ding a, U Hminga chuan a va bia a, a lo rem ve hlauh a. U Hminga chuan, Vai motor a chuan hi a hreawm lem lo a nia, zu an rui ngam ve mang lo a, kawng laka ri ai chuan tlan tlaivar an duh zawk thin, zana kal nan phei chuan a nuam zawk daih, a ti a. Chawhnu dar hnih velah kan chhuak ta a ni. Vai tawng ka thiam lo va, a driver leh handyman erawh chuan bah deuh takin Mizo tawng an thiam nial a, min be ve nawk nawk a, vai dang pathum an chuang bawk a, an za vaiin hnam dang vek an ni, kei chiah Mizo ka ni. Kan han kan han tlan tan chiah chu Kawlhawk chamber an sawi ang mai hian an rak ta nawk nawk mai a, sawi an chak em em, an sawi ngam loh sawi ang maiin sawi tur an hre em em mai bawk a, an ri nawk nawk reng mai chu ka ning hle na a, mi ti ti tui lai han khap ngawt chu dikin ka hre si lo, ka lu an ti na ur a, an rim a na bawk si. Vairengte kan thlen chho va, Mizoram kan luh meuh chuan khua a thim tan tawh a, thingpui dawrah thingpui inin kan ding zawk a, ka thla a muang riau tawh. Vairamah kha chuan tawng ka thiam lo nen ka la tlang nel lohna hmun a ni bawk a, ka phawk ru deuh hra reng kha a ni a. Vairengte atang erawh chuan mahni ram a lo nih tawh avangin mahni chauh mahni ila ka ngam tawh hle. Scholarship an thlen chuan chaw ei an rawt a, dawhkan khat kil tlang mai kan nih avangin vai sa tha lam deuh Hang tliang ve tak mai an handyman chu ka bulah rawn dingin a Mizo tawng thiam ang ang chuan mi be ve nual a. Kan chaw eikhama ei man pe tura ka pawisa danna ip ka hawn a. Pawisa ka pek lai pawh chuan ka bulah a rawn ding reng a. Kan thil leina tur senso chu a tlem deuh dawn avangin kan pawisa ken thlak atang khan U Hminga'n cheng sang thum chuang zet min hawn tir leh a. Chu chu ka pawisa ipah chuan ka dah tel a ni. Ngawi rengin kan tlan tan leh a, an titi ta vak lo. A handyman leh driver tih loh midang pathum te chu an muhil a, motor han insawh dawt dawt ah pawh an harh chuang lo. Harsatna nei lovin kan tlan zel a, kawnpui khua kan thleng a, mi tam zawk an lo mu reh thuap tawh. Khawhmawr lama in pakhat ah chuan mei a lo la eng tang tang a, an tukverh ah chuan hmawmsawm eng emaw a inkhai that bawk a. An dawhkan ah chuan serthlum leh thei dang te pawh ka hmu. Intihharh nan eiah ka va lei a. Hetih lai hian handyman khan uluk fahranin ka pawisa ip hawng lai chu a lo en a ni awm e. Ka hmu lem lo na a, a hnuah rinhlelhna ka nei hnuhnawh. Ka luh leh chuan handyman khan min rawn en a, nui deuh huau huau hian ka pawisa ip chhung lama ka thlalak zeh chu en min dil a. Chu thlalak chu Dawngi thlalak a ni. Kan innel viau tawh tho va tiin ka hawng a, ka entir a. A nui suk a. Pai deuh hian, Nangmah bialnu em ni? a ti a, ka lu ka lo bu ringawt a, engmah a sawi zui lo. Driver nen chuan vai chungin an inbe zui zel a, ka hrethiam ve hran lo. Min rawn melh leh zauh zauh thin tih chu ka hria, ngaihthat lohna erawh ka nei lem lo. Kawnpui kawng chhuk inṭan dawn Sairang kawng nena an inthenna kawng pem thuam phei lai kan thleng kan thleng a, driver chuan motor a ti ding ta a. Midang muthlu te pawh an harh ta hlawm. Inthiar turin an chhuk thla diak a, kei erawh ka chhuk peih loh avangin an mahni mahni chauhin ka thu a. Rei tawk fang an inthiar hnuah driver luhna lam kawngkhar chu a inhawng a, awn deuh hian ka lo mu a, vai ho rawn lut pawh ka lo en lem lo. Handyman khan driver thutna bul a thingrem chu a hawng a, thirtiang tawi te a pawt chhuak hi ka hmu a, motor chu siam that a tumah ka ngai mai a. Ka han mu leh tur ka thu awn chiah chu ka thukhumah tak chu thir tiang chuan min rawn hlap ta thut mai a ni. Hnung lama che zawk ka hmuh avang khan inrin vang pawh ni lovin ka phut deuh zawk avang zawkin ka lo insawn deuh a ni ang, ka chhipah min vaw thawi deuh a ni. Ka lu a hai mup a, ka hnungzanga min rawn hlap leh chu ka hria. Ka hnungzang chu a hit mum mum a, khua pawh hawi lem lovin ka bawh thut a, ka va man fuh a ni ang, vai chawnga avin a che ta tuar mai a. Midangte chu motor ah chuan an rawn lawn a, lungtum an rawn lek bawk, min chhu ta chawrh chawrh mai a. Min bar a khaih lutuk leh ka thin ur lutuk chuan eng dang mah ka ngaihtuah tawh lo. Ka lu a ri chawrh a, a thim mup a. Ka kekawr ip te dap a, ka sana bun lai lah a, ka pawisa ip an phawrh lai chu ka hria. Ka ral riai riai a, engmah ka hre zui ta lo. Ka han harh hlawl chu ka lu a na ut ut a, ka chil thum a. Ka ban ka han lek kang a, a rit nulh mai. Ka lu ka han dap a, a khawn uaih a. Ka mit chu ka tum angin ka meng tha thei der lo. Ka khawihna apiang chu na vekin ka hre mai a, a ngaihna ka hre mai lo. Thil dang engmah ka ngaihtuah thei lo, ka taksa na lutuk leh ka lu atanga thisen lo luang zawih zawih chu ka kutin ka dawm a, ka han hup leh ngawt thin a, ka banah thisen a rawn luang zawih zawih a, ka mit deuh sulh sulhin ka hria. Ka chetna avanga ka thisen lum chu ka lu hliam hil tawh atang chuan a rawn luang leh ni ngei tur a ni. Khua a la eng lo va, a reh ngawih ngawih mai si. Ka han rum kawk a, ka rum ta mai chu mak ka inti hle. Khawchhak nia ka rin lam ka han hawi chuan a thim mup a, zan lam emaw ka ti zet a, mahse khua en tial tial avang chuan zing lam a ni tih ka hria. Chhak lam ka han thlir a, hnim pe thla hun mai. Ka thutna hmun zawla tawp ta tawp ta chu ka hmu a, ka ngaihtuahna a vak kual ta. Ka ngaihtuah chhuak ta hlawl mai le. Ni e, misual kut ka tuar a ni. Chilchara U Hminga nena kan kal dan te, vai motor a ka chuan te, ka pawisa ah zawng zawng te, motor chhunga handyman in thir tianga min hlap a kan inbeih dan leh midang te nena min beih rawn tak dan te kha. Khang ka chuanpui ho khan min nghaisa hrep a, ka pawisa leh ka sana bun lai te lahin thi paihin kawngthlangah min paih a ni. Ka thin a ur thut a, ka thi tur a ni lo, thi thei ka ni hek lo. Ka na zawng zawng chu reh duakin ka hria a, hliam tuar lo ang maiin awih pangah chuan ka lawn chho zawt zawt a. Ka chau hle a, ka lu hliam atanga thisen rawn luang rawn luang lum piat piat te pawh ka hre reng, ka pawisa tawh lo. Thi lovin min sawisatute kha ka hmu leh ngei tur a ni. Ka han dak deuh a, ka hma lawka kawngpui lo hnum tle hlurh mai chu ka hmu a, ka han ban vak a, a ko tlang ka han ban pha a, ka rum hawk. Kawngpuiah chuan ka inham kai chho va, kawng sir zawl chinah chuan ka mu ta hle hle a, ka hliam chu rawn na leh tanin ka hria, ka rilru a hnim miai miai a, nikhua ka hre lo mai dawnin ka inhria, ka lu chu ka thing a, Intih harh hram hram tumin peih leh peih lovin khua ka hawi a. Lirthei tlan hmuh tur avang nge mai, khawfing erawh a la chat lo. Khua chu a vawt vur a ni tih he kawngpuia ka mut hnu hian ka hre chauh a ni. A hmain khaw vawt reng reng ka lo hre lo. A reh vung vung a, chutia chau em em a ka mut reng lai chuan tawlai lir innawr ri bap bap hi ka hre ta a. Thawm hriat chian leh zual nan kawngpuia bek nghat thlapin ka ngaithla a. A lo hnai zel. Nakinah chuan kawngpui lang thei tawp a, kawnpui atanga lo kal thla. Chiang lo riai riai ka hmu a, beisei em emin ka lo thlir hram hram. An lo hnai zel a, tawlai lir zawng a ni ngei mai. Mipa pakhat leh nu pakhat hian an rawn nawr a. An tawlai lirah chuan buara ip ruak thahnem tak a inrem a, an hmanhmawh hmel hle. Khua a la en that loh avang leh hmuh min beisei loh avang pawh a ni ang. Min rawn pel dawn tak ngialin ka hria a, han auh ka tum a, ka aw a chhuak thei reng reng lo. Thawm han neih ka tum leh a, phaitual hnim han phiah vak ringawt chuan thawm a lo nei tlem khawp mai. Min kal pel dawn tak ngial tihah ka ban ka vai vak vak a, ka then chawk chawk bawk a. Ka lam hnaih zawk mipa chuan ka ban vai chu a lo hmu thuak ni tur a ni, min rawn melh zauh a. Ka ban han vai leh chu min hmu ta a ni ang, a ding chawt a, a phu deuh zawk bawk. A tawlai ler nawr lai chu a ding dawt a, a hmeichhe kalpui pawh chu engmah hrilh lovin min rawn pan nghal. A la thim deuh ruai nen hnai fahranah min rawn bih a, ka ban phar chhuah chu a vuan mai ngam lo deuh. Tawng tuma ka hmui che chu a rawn hmuh a ni maithei, mi rawn vuan ta chat a. Luthi hnuang Khaw vawt hmeh avanga vawt tih a khur hlawk hlawk. An mi hriat ngai loh chu tim hauh lovin min bawih sawm a. A nupui ni ngei tur pawh chu chek tlak tlak chungin a rawn tlan phei a, min rawn pawm ti tih a. An hnathawh thuamhnaw thlan avanga thang huam mai te chu rimtui ka ti em em a, an hmel erawh ka hmu chiang hlei thei lo. An tawlai lir buh ip a khat tlat mai chunga min hlang chu ka hre rei ruai a, ka mit sulh sulh a nikhua ka hre lo zui a, hemi tum hi chuan hahdam tikin a ni nikhua ka hriat loh ni. Ka han harh leh chuan ka awmna chu damdawi in a ni tih ka hre thei. Ka han harh chuan ka hawi kual a, nurse pakhat hi ka bulah a lo ding reng a, ka ban chet kan tum a, mahse thisen chaw an khai avangin nurse chuan ka ban chu a rawn vuan a. Ka hriat ngai mi a ni lo. Nurse khan ka ban a rawn hlim sawt sawt a, min chiu a, ka muhil leh ta riai riai niin ka hria. Ka han harh leh chuan ka bula mi thu chu ka hmu thei a, ka khaw hmuh chiang lo avang chuan ka mit chu kan khap sak sak a, ka hawi kual ruai ruai a, ka bula midang lo thu te pawh ka hmu hlawm, ka hriat mi erawh an ni lo. Pakhat chuan ka khum bula thu reng nurse hnenah chuan a biak thei tawh angem a han ti sap a, nurse chuan a la chauin a rilru pawh a la chiang lovang, a chhungte kan chah mek a, an rawn thlen a, Aizawl lama lak chhoh an rawt a nih loh chuan hetah a la awm hmel tho va, a engpawh ni che han be dawn chhin teh u a ti a, ka lu chu a hit mar marin ka hria a, engmah ka hre chiang thei lo. An zinga pakhat chuan ziakna pen kengin min rawn bih hnai a, a nui sak chu ka hmu. Intih nelawm tum takin, I tha maw? a rawn ti a, ka lu ka bu ringawt. Chutah, I hming min hrilh thei em? Aizawl a awm i ni tiraw? a rawn ti ta a. Aw fiah vak lo hian ka hming ka hrilh a, Aizawl a awm ka ni tih ka sawi a. Engtia hetiang awm nge i nih? tih a min han zawh chuan chhan ngaihna reng reng ka hre ta lo, ka bo mawp mai. Ka hawi buai hmel a hmuh chuan nurse khan chu mite hnenah chuan, Tawk rih mai tleh che, a buai leh dawn tlatin ka hria, nakinah a harh chiang anga a la biak theih zawk ang, a rawn ti ta a. Ka lawm hle. Engmah hriat loh han inzawh chu lu a hai duh bakah a inthlahrun thlak duh hle a, an hrilhhai hmel hmuh a hreawm bawk si. Chu nu chu nurse fel tak niin ka hria. Ka hmai ka han dap a, a mar deuh po hian ka hria a, ka mit lehlam kan khawih a, a lo chhing tlat a. Mak ka tih avangin ka han keu lui a, a chhah tulh a, ka mitmu ka khawih fuh thei ta reng reng lo. Chutia ka han che vel ringawt pawh chuan min ti chau em em mai a, ka chau rawih rawih mai a ni. Varṭian vel a ni awm e, ka mumangah na tak tuar a, hliam thi hneh hnu hian ko tlangah chhuah tumin ka lo vak a, ka inham tana reng reng a phawn loh leh a min zeh a min zel mai si. Ka han inhai chhuak chho deuh va, a ngaiah bawk ka tawlh thla leh thin. Ka chhak lawkah chuan mi panga hang lam deuh hian min lo thlir rengin ka hria a, min kaihchhuah reng reng an lo tum lo va, kaihchhuah a hnekin a then phei chuan min lo nuihsawh velin ka hmu. Ka thinrim lutuk chu ka tal vak a, ka sir a, thil ri thuai ka hriat rual chiah in ka harh nghal zawk a, lo mu thlu diar diar tawh nurse duty chu a lo tlan phei thuai a, ka thil tih tluk chu a rawn tung a, min rawn bawih sawm vat a, ka engmah a na hran lo, ka manga ka thil tawn avanga ka invai vel khan ka sir a thisen chawkhaina ban kha ka vai thlu a lo ni. Thlan tla phungin ka inngaihtuah zui a, eng emaw hriatchhuah nei zelin ka inhria. Mihang lam panga lo ding min thlirtute kha ka ngaihtuah chhuah chuan ka harh ta kawng mai. A ni kha mite khan min sawi sa a, thilumin min lum a, khama min paih hnuah mi tuin emaw min rawn chhan chhuak a ni. Luna ut ut chung chuan ka inseh ruh a, ka tawt teuh mai a, ka rilru nat avanga ka na rawn zual erawh chu ka pawisa thei tawh lo. Kawnpui daia thi chhawnga min chhartu hnihnaah chawhnu lamah ka pi leh pu Umawitei leh ka thiante pathum kha an rawn chhuk a, min han hmuh chu an rin aiin ka lo na a ni ang. Umawitei phei chu a tap teuh mai a, mahse Kawnpui damdawiin a thawk tih an fel em em mai a, an theih ang tawka hnemin ngaihtuahawm ka nih loh thu te pawh an lo hrilh vek a. Ka hmai vung chur mai te, ka mit leh lam vung phui tlat mai leh ka taksa peng hrang hranga hliam duk cher chur te chu ngaihtha taka en chi a ni lo lam bawk a ni. Umawite chu a lung a awi thei ngang lo, ka chalah a rawn chul a, a mit mittuina chiah huh par mai chuan fiah lo riai hian min han en a, a milai natna mitmeng chuan ka thinlung a khawih a, ka dam phah sawng sawng. Chuti vaka biak theih ka la nih loh avang leh ka mit leh ka lu chu hlauhthawn awm khawpa hliam thei a ni tih hriain ka pi leh pute remruatna in Aizawl lama min lak chhoh an rawt a. Doctor leh nurse te pawhin dim taka phurh chuan ngaihtuahawm ka nih loh tur thu leh damdawi in lian zawka awm chu a that zawk an rin thu sawiin muthilhna leh nachhawkna in min chiu va, min phur chhuak ta. Kawngtluanin ka mu a. Engmah chiangin ka hre lo. A chang changa kut dam tein ka chal chul a, ka sam lang chin a khawih thin chu ka mang hriat ruai ruai a, ka thla a muang ru tlat. Ka chetsual chhan leh ka awm dan hi tumah hrilh thei ka la nih loh avangin ka chhungte leh ka thiante pawh chuan a ngaihna tak hre si lo, ngaihṭha vak si lo hian min bawihchhawm a ni ber a. Ka chanchin an hriat theihna ber pawh Kawnpui dai kawng sira thi chhawnga ka lo mu, min rawn hmutu nupa te tawngkam kha a ni mai a. Anni khan duat takin min bawihsawm a, khawtlang hruaitute hnenah hriattirin damdawi inah min dah lut nghal a lo ni awm e. Damdawi ina ka awm hlanin min hmuhna hmun te leh ka lumna pe deuh hun te chu an zu en fiah a. Mahse, han chhui tak tak loh chuan keimah a chesual nge mi kut tuar ka nih lah hriat rual a ni si lo. Doctor ten min han en feh in zu ka in ngai lo tih an hre si. An rin dan chuan motor hnung lama ka chuang ka muhil ka lo tla palh ta an ngai a ni ber. Hei hi ka harh chian hnua min hrilh leh dan a ni. Min rawn hmutu te kha han hmuh a lawmthu han hrilh leh ka duh em em thin a. Mahse ka boruak tawnin a zir tak loh avangin lawmthu ka sawi lo hlen ta. Tunah hian an la dam a, an ngaihtuahna a min rawn hre chhuak thei a nih chuan an chunga ka lawmzia hi an lo hriat ve ka duh hle. Civil Hospital, Aizawla cabin pakhat luahin hun engemaw ti chen ka awm a. Ka chanchin an ziahna chanchinbu reng reng ka thianten an rawn la khawm zel a. Kawnpui damdawi ina ka awm laia rawn kal te khan min chhartute hnen atang khan ka chanchin tlem azawng an chhuah a. Ka chetsual dan erawh an rin thu mai lo chuan tarlan ngaihna an hre bik lo a ni ang. Ka chanchin an ziah dan ka la hriat reng chu hei hi a ni. Hliamchhar, Nimin Nilaini zingkar khan Lalchhuanawma kum 25 vela upa Aizawla mi chu Kawnpui dai, Sairang leh Zanlawn Road inthenna lai kawng sirah thi chhawnga chhar a ni a. A lu ah hliamna tak a tuar a, a mit lehlam a vung phui tlat bawk. A hnung zangah hliam a tuar nasa hle a, a taksa hmun dang dangah hliam a awm hliam a awm nual bawk. A lo awmna bul vel han enin a thlang lam a awih hle a, a tlak thlakna ni awm takin hnim a pe thla hun a. Hliam tual chungin eng tin tin emaw a rawn inhai chhuak hram ni tur a ni. He chanchin kan ziah lai hi chuan biak theih a la ni lova, a hming leh a awmna khua chu chiang vak loin a sawi thei. Zu rim a nam lova, zu ruih vanga che sual niin a lang lo. A thawmhnaw a thler nasa a, a lumna a thler niin a lang. A kawr hma ip teah pawisa tlem a pai tih loh chu pai dang a nei lova, sana pawh a bun lo. A incheina erawh a tha viau a, mi hausa deuh tak fa ni ngei tur a ni. Kawnpui mi Pu Hrilliana te nupa zingkara buhhum phur turin an hmu fuh a, thil ava ruangin an inchhan chhuak hlauh a ni. Khawtlang mipui ten an lainat hle a, tunah hian Kawnpui damdawi inah a la awm a, la harh chiang chiah lo mahse doctor ten that lam a pan niin an sawi tiin chu chanchin an ziah chu Ka chhiar hma kar khat vel kal ta kha a ni. Ka rilru harh fim tial tial a, engvanga chutiang a awm ta mai nge ka nih ka hre chiang tawh hle. Dawngi leh Umawitein min awmpui chawt a, U Hminga rawn haw pawh a hrilh hai hle a. Keimah min haw tir ta mai chu a inthiam lo va, ama thiam loh vekah a ngai a. A inthiam lo chu a tap lek lek mai. Mahse ka thiam ang tawkin ka lo hnem ve a, ka khawngaih letling zawk. Umawite hnenah ka chanchin an lo hriat dan ka zawt a, ka thiante pathum Zuala Ruata leh Muana te khawlai lengin Kawnpui daia tu tih hriat loh hliam tuar an chhar thu an an dawn a, an a incheina nia an sawi an hriat atanga an ngaih tha lovin Umawite tih an hrilh a, phone a an han inzawh chian a, keimah ka ni tih an hriat hnuah min rawn ngaihven ta thuai a lo ni. Ka pi leh pu te mita min hmangaihna lo lang kha a va hmuhnawm em? Engtikah mah ka theihnghilh tawh lovang. Min ti damin min muan a ni. Mahse he thinlunga mei alh hi erawh chu tuma min tih mih sak rual a ni lo. Phuba. Engtin tin emaw damdawiin bathlarah chuan an puihna in ka thu chhuak thei tawh na a, pawna nilum ai chu ka tih theih tawk a la ni reh. Chanchinbu mite an rawn kal fo va, Liam tuara chhar ka nih avangin ka chetsual dan chu min zawh chhuah an tum er teh thin a, mahse hrilh ka tum lo. Intih palh vang liau liau a chetsual niin ka insawi tlat a. Chuvang chuan ka chanchin dik tak hi tun thlengin Zoram mipui tam zawk hian an hre ta lo a ni. Dawngin min awmpui chawt a, a mi enkawlna leh duatna avangin ka hahdam hle. Mahse ni dang ang chuan ka ngaihna leh ka thlakhlelhna nasa ta lovin ka hria a. Min delhtu phur rit ka phurh tak vang niin ka hre ber. Midang mitmei ven tur awm lohna cabin a awm kan nih avangin min hmangaih thu leh ka chetsual avanga a mang an thu tih a sawi siam siam a, inziahpui em erawh kan duh lo ve ve. Hetiang taka min hmangaihtu ka tawng hi mak ka ti. Midangte mitmei pawh veng hlei thei lovin min hmangaihzia a lantir a, ka tan a va hlu em. A chhungte pawh an va fel em, ka chungah hian. An fanu an rin tawk vang pawh a ni ang, mi vannei chung chuang ka ni. Misual kut tuara lum reng ka nihna chu min hmangaihtute hmel ka hmuhna a ni si a, a va mak em. Thla khat zet ka awm hnuah rin ai takin ka hliam pawh a dam chak a, min enkawltu leh min bawihsawmtute vang a ni ang. Ka dinhmun hlauhthawn awm a, hlauhthawn awm a awm tawh loh avangin In lam in enkawl turin kan chhuak ta a ni. Ka rilru chuangtuahna a mitthla ah min khawihtute kha ka hmu reng a, an hmel ka hmu fiah tial tial. A bikin handyman leh driver kha khawiah pawh hmu ila ka hai lovang. Mahse midangte hmel erawh ka hmu chiang thei lo. Hmu ila chuan ka hriat theih mai erawh ka ring. Ina ka awm hnuah pawh ka thiante pathum, Ruata, Muana leh Zuala te kha min rawn kan zui zel a. Ka that chak em em rualin ka thinlunga phuba lak chakna mai pawh a vam tha talh talh a ni. A chang chuan ka hmelah pawh a lang a ni tih ang ka ring, a lang a ni ang tih ka ring. Ka hmel hmang danglam hai ngai lo tu U Mawiteiin mak min ti ru thin tih a mitmengah a lang tlat. Nikhat chu ka thiante pathum an lo leng a, ka chhungte an chhuak vek a, ka pi chu ka va bazar lawk ang ka rei lovang tiin a chhuak a, U Mawitei pawhin Awmpui tui nei tha vak lo em mai, chawhnu lamah chuan awmpui che ka tum dawn nia tiin a hna tul thawkin min kalsan bawk. Kan thian zahovin ka pindanah kan thu a, Zuala chuan ngun tak hian min en a, Thianpa chuan i tha chho zel chu a lawmawm hle mai, mahse i hmelah hian ngaihthat lohna kan nei tlat a, Nang la eng han sawi duh tur chi i ni si lo. I chet sual dan kan han chhutin mahni a che sual i nih hi kan ring thei ngang lo a ni. Khatianga kawnpui daia lirthei chunga chuang tla palh ta ni la, motor hnung lama chuang ni ngei tur a ni a. U hminga sawi danin seat ah ngei i thu bawk si a. Motor hnungah muthluin tla pawh ni ta la. I nawmna kham leh kawngpui a inhlat lutuk a. I sawi hi rin harsa kan ti a ni. Thil thup i nih, i neih ngei kan ring tlat a ni, a ti ta khauh khauh mai a, ngun takin min en reng bawk. Thian tha te inkarah chuan engmah zep a awm kan ring lo va, eng pawh tawngin eng pawh tum la kan phatsan dawn lo che tih min hriatpui ang che. Tuna kan laka thil i zep chuan thil a buar chuar zo vek thei dawn a, chu chu nang pawhin i hai hauh lo, a ti leh a. Midangte chu kan enkual a, chik takin min lo en thap mai a. Zuala thil sawi chu an chawmpui a ni tih lantir nan an bu nghat nghat hlawm a. An mitmeng atang chuan thu inthup chu hriat an duh tih hai rual a ni lo. Ka ngawih reng chuan min ringhlel tho tho dawn a, ka zep hram hram tih ka mitmeng atangin an man chiang dawn si. Ka rilru a insual a ni. Ngawi khawtlai lovin ka thiante pathum hnenah chuan Ka thusawi hi in dam chhung a midang hnena cheh miah lo tura in intiam theih chuan ka hrilh ang che u ka ti ta thlawt a. Ka thiante chu an thaw huai a, ka thusawi hriat nghak lel a, an insang mar tial tial chu ka hmu a. Inthurual that hian teh reng mai an ti a, chhe chham tluk an ni tih ka hria. Midang thawm a awm leh awm loh ngai changin kan han ngawi vang vang phawt a, ka thiante he thuruk ti put ru tawh lo tur te hnenah ka thil tawn chu ka sawi ta vek a ni. Ka hriat theih chin chin chu Silchar atanga vai motor a ka rawn bet te, a driver leh handyman tiamin mi panga an nih thu te, kawnpui dai kan thlen a chhuanlam siam a an din lawk thu leh handyman in chhuanlam siam a ka wallet a dawngi thlalak ka tar en min dil a ka phal a ka entir thu te, ka pawisa ah tam leh tam lo en tum zawk ni a ka hriat hnuhnawh tak thu leh zun duh chhuanlam a an chhuk thla dial a, an chunga eng emaw an sawi mam mam ka hriat thiam si loh thu leh Handyman in thir tianga min rawn hlap a, kan innuai zet hnu a, midangin min rawn beih rawn dan leh ni khaw hre lova ka leh a, a hnu daih a ka harh chhuah dan te chu ka hrilh ta vek a. Ka sawi lai chuan ka thinlunga phuba lak duhna mai chuan min rawn hliau puat puatin ka hria a, tuar har ka ti. Ṭhelh mih theih ka inring lo. A alh zual zel anga, a ṭhelhna tur dik taka ṭhelh a nih loh chuan a mit mai lovang. Thian Pamuana a rawn ding a, Vai mai mai leh nghal mu lo ni, phuba kan la ngei tur a ni, a ti a, a mit a sen ram mai a, a mize pangngai a hloh chiang hle. Zuala leh Ruata pawh an diau bik lo. Ka sawi laklawh lai te khan an inhum chek viau tawh tih ka hmu reng a, an phu tawka ka thungrulh thungrulh ngei an tum nghet tlat tih an sawi. Hei hi ka hlauh ruk leh ka ven thawn ber a ni, midang a kangkai zel tur hi hei vang taka hrilh duh lo pawh ka ni. Ka hlauh ang ngei ngeiin ka thiante chu ka dang zo dawn lo tih ka hria, an mi zia hi ka hre chiang tlat. An thin ur chu ka beng dai zo dawn lo tih in hre mah ila, ka thiante hnenah chuan, E khai, ni lo ve, he thil hi chu ka kut zala tla liau liau a ni. Midang inrawlh ve na tur a ni lo. Mipa ka ni a, ka tih tur chu midang puih lovin ka ti thei tih ka hria. Nangni phei chu tel ve na nei lo in ni a, in lo buai ve na tur a awm lo. Buaina zakhua a thlen thei a, kan hma eng nge lo thleng dawn kan hre si lo. Theihnghilh hmiah rawh u, ka ti a. Mahse an hmel atangin ka thu chu an zawm dawn hauh lo tih ka hmu. Zuala khan. Chutiang sawi a hun tawh lo. I chunga thil thleng chu kan chunga thleng a ni a. Thah tumtute chuan keini thah min tum tihna a ni. Thian tha kan ni a, kan phatsan dawn lo che. Kan hma lam huna harsatna min thlentu pawh ni che kan bang thei lovang a ti ngeuh mai a. Chu chu midangte ngaihdan pawh a ni tih ka hai lo. Nakinah chuan Ruata khan chutianga misual kut tuar kan lo nih takah chuan kawng kan ngaihtuah pawh tulin a lang ta. Danin an chunga dik taka ro a rel theihna turin thuneitute hi hrilh mai a tha lo maw? a rawn ti a. Kan ngawi thap a, chulam chu kan lo ngaihtuah reng reng lo. Thihnurna meiin min uap tlat avangin kawng dang zawn ngaihna reng reng ka lo hre lo va, ka mit a thim tlat a, keimah kut ngeia rorelna lek chu ka tum ber a nih avangin. Kei chauh min en tih ka hriatin heti hian ka tum bulpui tak ka rilrua ka lo vawn ngheh tlat tawh chu ka sawi ta a. Thian paruata sawi kha a dik khawp mai, thuneitute hnenah thlen ila an chungah rorelna an lek ngei ang tih ka ringhlel lo. Chutih lai chuan kut min thlaktute hi vai an ni a, tunah hian khawiah nge an awm ka hre lo. Ka chunga thil an tih avang khan Mizoramah hian tlangnel takin an rawn inlar duh tawh lo mai thei a, an ramah an tawm bo daih thei. Vairama misual thur chhuah harsat zia chu kan hria. Lehlamah lo manin an chungchang thu lo rel ta teh reng pawh ni se, kan lungawina khawpin hrem an tuar lo vang a, tualthah thubuai chu sawi loh. Tualthah tuma che a puhna emaw a puhthluk an ni chauh vang a, chutah an han zawt ang a, keiin tibuai hmasa a inven nana min khawih ta mai anga an ṭan phei chuan tun emaw awlsam takin a bel leh et ang a, rei an tang hauh lo vang. Chuvangin thungrulhna fel leh an phu tawk an neih theihna tur ber chu ka kuta rorelna lek mai hi a ni. Amaherawh chu ka sawi tawh ang khan in lo inrawlh a, in inhnamhnawih ve erawh tul ka ti lo. Buaina zakhua a thleng thei a, dam chhunga jail bang zutna pawh a ni thei, thihna hial pawh tawh thei a ni. Chuvangin ka ngen tak meuh a che u, nangni chu rawn inrawlh lo hram rawh u, ka ti ta a. Ka awki a lo sang hman deuh a ni ang, a tawp lamah phei chuan ka lo au nasa deuh va, ka lu a rawn na chhuak ut ut a, ka lu a hai mup mai. Ka thiante chuan an rilru sawhsawn an tum lo tlat a, thih leh ruam khatah, dam leh tlang khatah kan Mizo upa ten an lo ti thin ngai a, thian tha kan ni a, thian tha te chu inphatsan tur kan ni lo an ti bur a. Amaherawh chu thungrulhna hna kan hlenna chu an a lo thei ang ber a tih kan duh tlang a. A tul angin kan la inhriattir zel ang a, ka dam fel hunah chuan kan ram mu ngei dawn a ni. An haw hnuin U Mawitei a rawn haw a, eitur eng emaw a rawn hawn a, a indah fel hnuah ka bulah a rawn thu a. Ka khum ka nin em em tawh ah kei ka mu a, sawi tur ka van hle. Ka dinhmun min zawt a, ka tha tih ka hrilh a, U Mawitei hian eng emaw tak ka lak atang hian hriat a duh a ni. Mahse ka hrilh dawn lo, a rem lo, a theih loh. U Mawite hmel hmuh hi zawng a hahdam thlak tak zet zet a ni. Nau anga min enin tlangval cheiin min chei deuh bawk a. Ka pindana puan zar zawng zawng chu a hlim vek a. Eng uarh maiah chuan zangkhai takin a vei thuak thuak a. Darthlalang a rawn la a, ka hmai min entir a. A vawng pawh a reh zo tawh. Ka mit vei lam chu a la sen rum la a, ka khaw hmuh erawh a fiah tawh. Ka hmai chu tuilumin a chil a. Ka lu hliam avanga meh kawlh tal mai chu min fiam pahin a chul a, Mi hur lu tluk zet a kawlh a nih hi a ti a, a nui ar ar a. Ka hmai a hruk lai te chuan kan inbih hnai khawp mai, kan inbih hnai khawp mai. Ngaihtuah loh loh ka ngaihtuah dawnin ka hria a, ka mai mi chhing ta ringawt a. Chu ve leh Umawitei chuan, Chhuante a na em ni? a ti thuai a. Na lo ve tih pahin ka mit kan meng a. Ka mit zawn chiah maiah chuan Umawitei ir var thianghlim tak mai ka hmu leh thut mai. A t-shirt hak nghawng chu a zau hran lo. Mahse a rawn kun titih avangin a lang thui duh khawp mai. A ni lah ka na theihnghilh nan ti ni awm takin a titi pah reng a. Kei lahin a sawi reng reng ka hre mumal ta si lo. A rawn kun hniam leh a, ka mit chu ngun taka Kevin an bih chiang a, ka mit ka mit sen rum mai lo dam sawt viau a hmuh chuan a lawm hmel hle. A han thlek vel pah chuan a hmui sen taih mai, nel thep mai tur tih hriat reng mai chu chi lek lek hian ka en a, ka maimichhing a, ka meng leh zawk thin, ka insum nasa hle. Min khawngaihtu, ka hmakhua ngaitu, tisa thila vawikhat mah a min en ngai lo tu laka ka rilru put hmang chu hrehawm ka ti a, ka inten a, ka zak ngawih ngawih a ni. U Mawitei chuan ka rilru put hmang chu hria se engtin tak min ngai ang maw? A ni thei lo, ka zahpui awm lutuk, mahni farnu te chuti anga en mai chu eng ang taka tenawm nge maw ka nih le? Ka chhut let vang vang a, hmeichhia hi han khawih chakna emaw, Han kuah han fawh emaw, han pawm emaw chakna ka neihna chin hi a la reiin ka hre lo. Dawngi kha ka fawh hmasak ber, ka hmangaih hmasak ber a ni a, a la ni reng bawk. Kan inpawm a, kan infuh atang khan a awmzia ka hria a, ka zawng chhang tlat a. Chu chuan tun thleng hian hemi lamah hian min hruai niin ka hria. Lo tih chhin hi a pawi khawp mai. U Mawitei chuan, Chhuante a ti a, enge i ngaihtuah? a ti ta miau mai. Ka inthing vel a, zah zel a, inthing harh tur ni awm takin ka mit kan khap lui vel a, zahpui awm tak ka ni. Engmah ka ngaihtuah lo ka ti a, a awih hmel loh hle. Nakinah chuan, Chhuante, eng emaw thil tak i lungkham a ni tiraw? Ka lakah i zep a, min hrilh duh lo a ni tih ka hria. Tun hma deuh atang khan rilru danglam i pu tawh a ni. Ka lakah hian thil zep ruk i neih ka duh ka ring ngai lo asin, i neih duh ka ring ngai lo asin, a ti a. A chawng a khauh lo na a, a ngen ngawl hle tih erawh ka hria. Chhan dan tur dap a ngai hle. Engtin nge ka chhan ang? Ka thil tum hrilh chu thil thiang a ni lo va, amah ka ngaihtuah dan phei chu a hrilh a hrilh chi miah a ni lo. Nakinah chuan, U Mawite, min enkawlna leh min khawngaihna hi mak ka ti thin a, chu chuan ka lung a ti chhe thin. Ka naupan lai ka ngaihtuah a, ka lung a zing a. In min hmangaihna ka rul zo thei lo tur ka ngaihtuah hian hrehawm ka ti a ni, ka ti a. Muang cherh chawrh Kohhran Upa Sermon Speed a sawi ka ni bawk a, a awihawm khawpin ka ring. Ka thil sawi chu thu dik a ni a, mahse chu mi piahah chuan thil awm a awm. Chutia awihawm taka ka thil sawi chuan U Mawidi thinlung a khawi a nih ka ring, min en ran ran a. Khawngaihna mita min enin, Chhuante, engah nge chutiang te i la sawi fo le? Unau kan ni tawh a, ka nu cha i ni a, kei i farnu, ka nu leh pa pawhin Pa pawh i nu leh pa ang maiin i pawm tawh emaw ka tih laiin mihrang anga i la indah cheu a ni maw? Lawmthu sawi tur i nei lova inthlahrawnna tur a awm hek lo a ti a, a lung a chhe deuh niin ka hria. Kei pawh ka inthiam lo deuh va, ka kun a, U Mawitei chuan min rawn chelh a, ka khumah chuan a rawn thu chho a, ka lukun chu min chawi dak a, min en vang vang a, insum zo lo tih hriat tak hian mi pawm ta vawng vawng a. Kei pawhin ka theih ang tawkin ka lo kuah ve. Rei tak kan ngawi vang vang a, a rawn dak chhuak a. A mita mittui tling deuh chu ka hmu. Duat takin ka hruk sak a. Chutih lai chuan ka lakah chuan nau chen ang mai hi niin ka hria. A mittui ka hruk lai chuan a nui sek a, a maimi chhing diar diar a. U Mawiti chu ka u, ka farnu, ka thatna duhtu a ni tih ka hrechiang lehzual ta. Rilru leh thinlungah U Mawiti nen chuan inpumkhat kan ni. Ka nuna a pawimawh zia hi sawi sen a ni lo va, ka nuna ta hi engtikah mah a bo tawh lo vang. Chuti chung chuan ka thinlunga phuba lak chakna mei alh chu a inchhem phe hlep hlep a, han ṭhelh mih rual lah a ni hek lo. Umm, ka michinah khan duh tawk leh phawt mai ang aw, a laklawh zel si a. Tichuan, tui tavin lo mu ula, ka a tir lamah khan ka lo sawi theihnghilh daih a. Debbie i happy birthday piancham chibai kan buk che a, hlim takin i piancham i lo hmang dawn nia aw.